kumina vur lam hasaber hi amoin TVM tuna engthil nge kan ti ta kang kanin fiamang kan lalram hi kanin beidon ti kala suang tuangai mi alo kan tumpui pa hi aruma afinga achet tan tur a hriat lok lo zaidam te win kapa chung kwa kan ni to kha hetiang hian em ni mi khwal kan lo lom to don kan mi khwal chu kan vum ship pange nó mình tiệt mẹ tâm hết mày đi phố cái tên về đủ ti dan tur ka sia kan me eng tia chak nge thil hi tol kan en don alom ti thale ila in ring ru kha chu kan lal ram chin che na ni mo vura in fiam don chuan hetiang hi ken zel tur anh tự u phô lim cái xe mà nhà Flora magic chu athak tam ma ma ôi nè vot lak nia thil ti hlim umber tur chu tuna kan thei don em ni kan kumanga hi chuan kan ha ma si a kan kumanga mo engpo ni se tun tum chu ka pompui che an soi di kan ni chu ba ka kan korte po a hu vek to chu wang chon ani a hlim umber don meilum ai le chocolate sa kum in vut lama sakmoya sakor to lai lirin kanlal ramin fanpui du angem oi du tak fairy tale thon thu angani ka thwam hu ka wathak lo ka nge thui tak kan khal the nan lum le nal tak he kor hi min thui chat sak the ngem le enge in an to in zo thei to don em o rizai chatta kan mo kasai mo kha hakla kani to lo Saladula higiti figitas incorporas arboretum tancapitas Remolium falabella Crodicium invincicas caparella Indis termum culterimus mordis Spartonius caracelicum tangentival prosponibile lalfanu lalfa pain hun rei ta ka ngak to chenia iman don to em oi le min mo fu ta e khai le heng chu eng thil nge ni nga ya Vuratla ka khwal wo chuan cha taka in thuam tur chuan lungai su Grand Duke eng ma rhazui lawang min ngai dam ro thil ti danglam thu tanga ya kareta ani hi du takiwa han nal em ve chai chim ho winan thui sak le che em ni kavahan lom tak em tun chum chu fairy godmother wang bokani chuan grand duke local thuta fairy godmother khan ama mulo anga a magic le to oh